than tlang la si le pasal tha ai niara bung ni na ziak tu omte a fan ai thura chuan ka thu lova ka chemi lo man mana kan saruang hi nang main han darem te le ati tatlat mai ai niara chuan a u ai thuran eng tiang chia chak nge ani hriat adu wanga ama chawati rani ti a hre thiam ngal maya keipui sum sari vel zatalian chu nu son tumin trana han lata ma se apot che ei chau mai kha o a thon hi nan keima pasal tha ai thura naw kaninga ye ti na han phi le soka ma se keipui ruang chu a nging le chau tho mai ai thura chu anui ta hok hoka chal thianga po chuan thilom zia a hre thiam ve ngal wata khonge kalo puyang che kan beng toya ruang hi a role matin ni ti in ai nira chu apui ngal wata sapui ruang an hnu rema an chol chin zo hnu ai hranga le kap zama ngai ventuma an kaldon lai tak chuan ai hranga le kap zama chu tholuam luam hian an ron thleng ve chia kong tum rem laya sapui an chol chin an hmu chuan ai hranga chuan ka ring renga mi kanin chanem ti in ai thura chu zot bik ni om tak hian a en ha ai thura chuan in zara chan la love in kutlak tur lovin helaya hian alo bok phek reng to lo mole atia chutia an mizon tumte ber an ron thlen tak sia chuan valrual ron thlen hun ngakin an thu chol le taria thinglam in zathum khuwa zolbuka chuan tlangwal nula rim tur te chu an loilut sapa zanria khammasa pathen khatte pon ti an lo vor ve me boka thir deng pa zakhuma po aphur phura tangin kha tlangwal te u zanin chu khual buan tur kan ne ni oma hole lam i ma tang u atilu lunga a o thang khok po are man longe ti oma chuan zolbuka chuan kai dil thom an hrezom ngal zata valu paten an chon hnu chuan zo kho pasal thaver ther zat soilu tale mi patni hian zolbuk bo bel chu an ron boliama pasal tha soilu ta chuan zolbuk lu an phalwanga lom thu soilu amin akal puite chu tuklo kholal fapa le an pasal tha ani thu te tuklo kholal thang china nu pui chu zo kholal thang manga fanu ani thu te ran ngo zonga local ani thu te a soilu ama tuklo kholal fapa sang bera chuan thinglam kho unaw te zolbuk min loitir phalawangin kan lom hle mai kei hi sailo lal thang china fapa sang bera kania ka thian hi suak liana tuklo kho pasal tha le in buan chakani a han ti deuh khera an ngoi thua pa sang bera bok chuan lal fapa om ol satlia min lo ngai ngot lo ula salupo katar venual to ania in khuwa aran ngouron zon tum kan nia tu poi kan soi em long chumo a han ti zom le ngal zat boka thinglam tlangwal ho chuan an en hreka an min me tang chuan an ngai na lo hle ti a hriat ngal kher mai thinglam lamin tong an thla ve ma chuan zo kho pasal tha soilu ta chuan sang bera hna ke ni khon hi te hi unaw kan ni kan lal thang mangan thinglam thlang tlang nan kan khoram ma pek an ni thinglam hi chu kan khuwa ang tho ni kan zalen hayania alo ti vele boka thinglam valu pa sai chunga chu ater ta mai ma se alung oilo na ati lan chuan tlangwal ten chet an tho anga khuwa le khuwa in ti thiam lovin leido nei khuwa an ni mai hlau boksi a in sum rama ke ni khuwa anga te lalfa patan ran ngo in ron zong du chu alom om hle mai tlangwal te u kan khual tha te hi nula han rim pui ula a tha ange ati zom ngala tuklo lalfa pa sang bera chuan angai love kan khuwa tho in nia muang marin nula chu kan la rim ho zok don nia alo ti le tlat mai pathen khat zolbuk chuang kai te chuan hetiang ani chuan boruwa ka sang don hle in an nge valu pa sai chunga po chuan chuti ani chuan indu dan chu ni ro se
zanin chu ti hian zolbu ka kanin kom kho manga tlangwal te nula rim ho huna khual buan te po kan leng chu le tia in pha niam takin boruak ti dai ram hi atuma lalfa pa sang bera chuan ni ele ma se chumi ma chuan in lalle upa te ti pui kangai tlat mai in za sari khuwa tuklo lal thang chi na thumin kentir hi ka han rilanga yani kan ron loi le tika khual buan lam chu kan ti don nia ti in achung tlak kher mai tlangwal ho chu an in humru na sata mai renga ma se valupa sai chunga chuan mit me khapin an la in sum thei ram zela ani chuan mole chu tianga thu poimo in nei te chuan ni tuke a kan lalina chuan han loi lut te tak u ati dam duwa ma an mi khual te an chu afel hnu chuan ai hniara le chal thianga po an ron in zui lut ve a chal thianga lom nu man ku ngi rim tuma in thurual an ni nge a valupa sai chunga chuan khale naw te u zanin chu khual tha duam lo zet kan thlenga ni a in sum theina kan mo tlang hle don ani a mingin lalfa pa ani si a leido nei theina ani miu mai boxi maro chu khual laka thinglam hi kan tlom tur ani lo ati zom zata tlangwal te po chuan an lo ni e cleara tlangwal te lengi run mo ya bia zai nem hlan tur le duai sam sepro tui tur te chuan zolbuk chu an chu santa sapa ai niara te thian dun po chu an in zui chuak vele nga la man ku ngi te in lam an pan ting ngal nala man ku ngi hi tleirol chuak hlim hlotani a poi ral laka khan apa hi aborala van du siamin u naw nei lo fanumal ani a anu in mei thai puin thinglama hian van lai tla an soi ang lau chung khat laina nei lowa malngok an ni man ku ngi hi tleirol at lai ma ni se a felin a mela tha a in leng loi lut po an thanem thin hle renga nau pante ta tanga chal thianga ne na in kom an ni a an lo tleirol chuan nuwa in lom le mangai na lipuya lut tun ta an ni nge thenom khoveng te pon chal thianga nen an chan chin hi an revek to a ma se man ku ngi nu manji ki hi nu ti thiam tak ani ba ka afanu man ku ngi hian alo chun ve kher bok nen an ina loi lut an kiam pha chuang lova pathloi le tlangwal te chil ti put tam tu thinglam pangpar alani reng thova chal thianga po hian a kei pui sa hau hlur bik lo bok nen zalen takin an in kom ho mai thinani ai niara ten man ku ngi te in an lu chuan thian leng an lo om nual to a ropui chuat hnum lura man ku ngi lakai chu an lo thut bial laya ai niara te thian dun po athim chin bang hengin an thu dun veriala chal thianga chuan man ku ngi lakai a chet zonga among tambule leite amal phone le deuh hlui thin te a om bor vong tar bule loi thin te chu chil thlit la lo chau hian a lo thlir le deuh thina ai niara chuan ngok zawin em a che tu man chu pui che kan tum lo hi mo ipum bil marei lo te kan sim ve mai ani hi ti na fiam zawa chal thianga chu alai chekher mai thinglam pathloi ti thiam le fiam thudu zat man ku ngi te in rik sai tluanga po man ku ngi te na chuan alo thu le wang to a o thian kharin zanin kan khual te chuan thinglam khuamin chungtla kan tum kher mai ka ti an ti du da na reng min chal dal riang mai kan nu le pa te atangin khatiang ang mi kha an soi po kala hrengai lo zanin chu tlangwal te u khual ma atlom hau lo turani ati a thian pa ama ang thowa pathloi le fiam thudu zet tho hian ningot mai ran ngau zonga lo kal an ni thu te kha an soya kan thinglam pangpar man ku ngi po hi tuklo khuwa a kan thla lo wang ti tunge soi thei ti in fiam thu ti tak deuh hian alo tui ni ve boka chumi zan zet zong thinglam nula ina to phot chuan khual thadu om lo chan chin lo chu soi tur ria an om lo emati mai turin ti dang reng in huna chang lo an pasal tharon ruai suak lian ala chu palian sek phiar fut mai ani a hne tu ni chak hlom viu ma se
ne thei in ring an om si lo abuan om tok bera an ngai chu ai ranga le ai thura an ni maya ai thura la chu kumlamin alo del ve to bok nen lal upa alo ni boka zolbu ka achuang kai meu to bok si lo an rin pui ber chu ai ranga ani ta deuh maya ma se ai ranga po chu suak lian alaka chuan rin zo har an titlang dewaniang an pumrua a po suak lian chu a rol zo ka soitluanga bok chuan zanin chu khual buana tlom hre viu mai la tuklo kho pasal tha suak lian a pui kha alien ro mai sia khual laka kan tlomang kati hanter phawm deuh tur kan wang phar mai le ngala pasal tha ai thura wang lai han ningat se zong lunga phang lo tura ati chuara sha to na chuan aningot mai pasal tha ai thura han chak zia khachu o ai nera hian han chun hlau mai se ka timang take ai ranga po hi tharuinga tak zong ani chiang mai ma se suak lian a hanter phatur chuan rinzo a har dewani alo ti ve boka an nulari man kungi chuan chu thinglam tlangwalin zam ta de relo ai ranga lo po mi chak kan nei khamo mani kan khorama sapuya tlak po khan anung chung le ngalin ke pui malam kang dor khopina choye anti kha alo ti ve a sai tluanga bok chuan ani take chal thiang em ni kha ke pui ngonga ku a choi kang tu kha alo ti ha a man kungi bok chuan ni nang le ani chu ke pui dula sa tu an tien ni lom ni alo ti vata rat to na chunui sukin man kungi chu amit mei zawa nang berini riat chian lo chuan kan va hrebi kom lo ve alo ti fiama sai tluanga chuan ai hniara ni lo mo ai hniara an titlatin ka hriat ai hniara po hi a u le apa siar kan la thlamuan puidon khope ati a thian leng an thahnim boka ai hniara le chal thianga chu an om ve ti re ngan thelo man kungi chuan ai hniara ani oi kanu ka du theilo ama ani ti hre hau lovin khami tu khan tong kalo chea oi ke zong ka zak e mai ati ta chula sai tluanga bok chuan nui huwa huin chu kan pasal thatuai tir chu engma hrelovin ilo chu kha man pe kanimo kan chalte ana hriat hlau chuan kan tual thua chemayang kati ti inalo fiam zuya man kungi chu a sentron trona a hoi chuak chuan kil khata ai hniara le chal thianga lo thudun rial awa mule phei chu ameng khup zal zala hrat to na chuan kan fiam thu ta hluaya ke ka ngaya tha thei ta tlat lo mai kati kan khual ran ngau zong ta hian kan thinglam moi tu man kungi hi min chu sak dai ka hlau e mai lalfa pa meu to na chuan kan tang zo om si lova khoi nge min chu sak ta kin angai om do ne mai ka han thun nai hial te ang ti in man kungi bula chuan a thu ta ku ka man kungi chuan a ban bula lo chum tai tai pa in oi u hra to na chu iti om ang lo e mai ke ni mei thai fanu ve mai nam chum le ngal lalfa patan chuan kan mi che mai alo ti vata fiam thu mani se an fiam thu chu ataka thleng thei ani ti an reveka man kungi chu nam chom mei thai fanu mani se ei om lo tur khopa mel tha le nun ngil a mel that na an soi ruala atai mak na le a fel na a hoi hom na te soi mai rual lo ani miu mai sia chumi zana a in leng te zinga kil khata lo thungoi reng chal thianga ngai chu angam thei ta tlat lo mai leng not ar a khuang thlia man kungi in leng te po chuan zolbuk an pan sap sapa mi khual buan tur an om boka thinglam wal rual te chuan zolbuk thlen thuai an ngak lel kher mai zolbuk chuat ropui hnum lupa chuan tlangwal te chu an thukual thapa an mi khual te po in ti veizat hian an thudak deuh lara upalian hrimale ai thurate pathen khat te pon in buan hun ngakin zolbuk thimlai dewa chuan thut mun an remve thapa valupa sai chunga chuan khaile tlangwal ten hokim thokhat ta boka kan khual te po ron kal chaw hle maula kan buan ve reng ang cheu a han ti dapa sai lo lalfa pa sang bera chuan chapo le in ring tok zet hian ni te tu ke
khual chu buan ngai kan nialom tuklo kho pasal tha vor thei in omani ngat chuan sela ka choi ngam sake alo ti punga sai chunga chuan chu le kan thretlang mo tuklo kho pasal tha suak lian a vor thei kan omani chuan tuklo kholal fapa sang beran sela choi don ani chu khonge thinglam wal rual buan chak te kha han che tak tak te u khai lo chuak ngamin om don na nge tin tlangwal te chu a han chau phur sala tlangwal te chu an phu suawa in buan na tur zolbuk chuat lai chu zu olin an thu biala mei pui chep al belin an phur tlang kher mai ma se tu ma buan tuala chuak an om tlat lo thunga nakina chuan pathloi sai tluanga alo pen chuaka khonge ke ma sai tluang puya kan che tak tak ange o tia puan ven soi chingin tuklo kho pasal tha suak lian a ma chon chuan a han ding eu ala suak lian a chuan rum zeta melin buan tham yom me wang mo kong thaloi nei phal hlau dang e alo ti a sai tluanga chuan ani ni kan ni mayang chu tia nui vurin suak lian a puan ven tlang chu a chel ve chata suak lianan a puan ven kong aron tham ve chia chu sai tluanga chuan a zalutuk tia nui warin suat laya chuan atlan kual ta chiam maya suak lian a ngai na hrelo po chu ading ka hau mai tlangwal te po an ho in an lo nui hlua a then chang lo tum tok bolo an hlimpui phia na sai tluanga chu aron ding nai le ta suak lian a puan ven tlang chu a han chel le tarana suak lian na chel le don ve le chuan ngoilok ti in suak lian na a chel na chu thla in a zuang le ta tora tlangwal te chuan an lomin an nui le ta hlua suak lian na le lalfa pa sang berate zo kho pasal tha soilu ta te ero an nui ve thei ta tlat lo mai suak lian a chu sang bera lama chuan a hoi zawa sang bera chuan mit mein alu a bungat boka chuin biak ruk na rei lo te chu ai hnera chuan alo mu mai hau lo ve thung sai tluanga chuan suak lian a kong a chuan a han chel le tarana suak lian a chuan chel ve ta mai lo chuan in ring mo ati chang khola sai tluangan ka in ringe ati rual chuan rang lutuka akong chelin a hnung lama bangdeng dot khop chuan a han vor leng ta lopa sai tluanga chu a zi thola a tho chuak thei ta hau lo mai tlangwal ho chuan an boy som ngal mola zolbuk nuiri chu are thua pa thinrim ha chang thial ri bap hriat tur om tatlat mai suak lian ero in ti veizet hian a vei thawa tunge midang lo chuak le don cheu ati khur le ngala thinglam tlangwal te chu an ngoi thua mai boxi lalfa pa sang bera chu lo tong vele in kapasal tha thapui thopui tu tur thinglama hian in om nange aron ti le chi chu zolbuk wal rual te chu an ding ta suau mai le valupa sai chunga chuan boruak om dan tiklo tak chu haider thei ani to lo ti po a hrachiang hle a ma se valupa ani angin an khual te chu thataka ti ram tulin a hresi khai naute u thu thale ru le kan tuklo kho pasal tha zet zong achak nangiang mai zanina tan chuan du tokri photila kan khual te po an la cham don chawa zandanga thathar nen kan lain buan jok don nia ati dam duama zo kho pasal tha sang berateron hroi tu chuan e khai thinglam wal rul tin jam tamayem ni thantla buan tur em po inom lo juk nia deu so deu tak hian a hantia lalfa pa sang berapo chuan tong kamadu tuilo zom zela thinglam wal rul dol zorin an zore an lanu te po sang beratona dol zorin an zor nge yang le atile peka chuta zet chuan tlangwal te khap bet tu valupa sai chunga thinin atur talo ole naute u ron chuak ula kan khual te hi han buan le tapo cheu ron chuak inom lo chuan keiman ka buan do ne ati chang ta khol mai chuta zet chuan tlangwal som rual zet hi an ron chuak rual thua ya ai niara po din chu ave mai hi atuma ma se a hriat mi lovin abula a u ai thura alo thu reng chu ni in
ai thura chuan a ban rek a chelin la hun love ati vot raya ai niara po thatakin a thu vele maya tlangwal ding chuak te chu valupa sai chunga chuan a en kual dan dana chal thianga chu kokin tlangwal lo chuak te le midang kha chu lo thuri ta ula nakin in la buan don nia atia zo kho pasal tha soilu ta zu pui rui chuan khonge tuklo kho pasal tha suak liana buan ngam anom lo ania nge keital chumin buan ngamang chumo khonge in pasal tha ai thura te khan om tak ti na hoi kual vula chal thianga chuan pasal tha ai thura kher ko ngai lovin heta hi chal thianga ka ome alo tia soilu ta chuan nawa manilu zuari ni elo atile ta a valupa sai chunga chuan khai kan pasal tha te khan tlemin tung kam uluk deuh te angu khai tlangwal te kan in khap seng lo hlau da ange aron ti chang ve ta tuklo khua sai lo lal thang chi na fapa sang bera chuan he kan valu pathu soidu dan mai chu sai lo lal khua le tui pasal tha te I vawngam chu le aron ti ta phiar mai le chuta zet chuan bo ruak a thadon lo na sa ti hria in upalian thima aloding chuak vata e khai du tok te u zanin atan chuan khual buan kan du tokang tin nangni kan khual tha te po zolbu kari avengot zong amoi love thinglam lal rang chuana upa lian rima ina kalo thlengang cheu tlangwal te u mutoro u khai aron ti ta sang bera chuan chuti turem ni don tlangwal kan ni a zolbu ka zal ve mai chu kan ti omani alom maro chu upa mewini ti tlat te chuan kan hnil nang le ti in upalian rima chu azui pai ta truanga chumi zan la chuan an mi khual te che dan le trong du dan chuan khua adeng chuak rang kher mai lal rang chuan a beng a thlen chuan lal rang chuan a chu a thin rim hle a ma se lal pahnih thu pek kenga lo kal le ran ngo zon tum an ni si a kut han thoem chu ni in a hrebik box si lo a thin rim lutuk chu ha changa thial ta bapa midang hovek nu chuan ai thura chu rang chuan a hril angin lal ina chuan ala thura na rang chuan a chuan ka thian ai thur nang la chu iwang lai aliam tran ani tareng mai si a kan pasal tha ai rang ale kap zama te hi sale ral ma duai lo hle ma se in buan ni khuwa kan hoi zaw ngam tatlat lo mai hi lunga vai ru riau thin renga ka hlau ruk ange in tuna chuan atakin kan tongta tuklo kho pasal tha suak lena chu han king zo om kan tlangwal te a hian an om re ngem kap zamala chu in buan mi ani der mai si lo ai ranga chuan ater phabikin karing si lo ati chara ai thura chuan muang ban char hian ai ranga nen chuan an in buan tok vieu ta veang kan tlangwal te zinga chuan suak liana han phoi thei tur om an om ka hau lo mai ma se kan rol thar te zinga ero an om mielin karingani ati ta a rang chuan a chuan ai thura mita tak en kalin tu a soina nge ni ang ti ngai tu in angoi wanga a hre chuak ta anui ta vura ai thura chu enin iringa mo kanawa chu kalau hre chiang lo hle mai mo ati vonga ai thura chuan ka helo le anin beitok hle tura kangai ngota ti chawina changa lal rang chuan a chuan naktuk zinga kan khual te chu kalau biange naktuk zana lalmuala khual buan nei turin atita a atuk zing khua alo war chuan poi haya om lo ngai vena lal ina chuang kai tlang au pa chu ami khual zo kho pasal tha soilu tale tuklo kholal fapa sang berate pasal tha suak lian te ko turin lal rang chuan a chuan atir liam nga la sang berate an lo thlen chuan zu pui tui tling alo tul ngal vata reilowa an kai ngal chol nge a zan lama khual buan an thul thu alo hriat thu in lal rang chuan a chuan bula han trana mi chapo sang bera jing zu tui tling rui thi sen lum chu atong huai le to kher mai lalpa nizan khan I khotlang wal ta hian ka pasal tha suak lian a hi zu khan buan ngam lo ale avor theinom chuan ka sela ka choyang ka ti pon ron pen chuak ngam reng an om lo chu mole
tuklo khoval rual te chu ningat se puan fen ka fen tir vekang ati tu na lal rang chuan a chuan rem changa mangin ani chuan zanina lalmuala hian kan ti thale donem niang atia sang bera chuan phur faran hian te reng mai maro chu buan tuala ron chuang ngam anom le ngu tange mo chu atile khera lal rang chuan a thina khei thin zak zak kher mai in sum ram ramin adoi kual zela a chau phur ta sar kher mai ato pa chuan khual pathum tele thinglam tlangwal pathum te in buana anti tluta a chutia lal le ka puia anti ti lai chuan nula le tlangwal lalmual lampana haron in chom chho hi sang bera chuan a thlir renga pasal tha suak lian a chu ko mu in khunula zat khuzong tuklo khonula te khum zo tu aningat mai he nge hian i don hi ka khuanu samsui nge chu ti in chal thianga le man ku ngi te ron chho chu alo thlir dewa lalmual an ron thlen chuan thlifi min man ku ngi bek sama chem leng siau te asamin amai azarzat a hui kian puak ruala abiang sum tai sen chek lo lang te a ke pen zonga a chon ngoria chumbat lo lang thin te chu it faran hian amel tloka a chillem ri khol pa chuan heizet zong van chung nula te le lasi nula te pon an thi khial ta veang thatna le moina tin reng khum tu zuknia le ati chuak lu aya man ku ngi ten lal in an ron thlen chuan leikapuya lal rang chuan ate lo thutna lam chu ron panin lalpa kanun kan wawa sakhi thang ka kam ve atia sakhi a ok ve te miela lal sabar ngai lo ti taka kan nei ve chun tal ti in lal sa ka ron kenge ti ina em phur chunga tang chuan lal sa tur chu a khai chuaka lal rang chuan a chuan he avalom om dang dai ve mole nang ni le zel chuan ngai lo wasin chu lowa thang o ka ta chuan lal sa om ngai hle nem ati zom zata man ku ngi chuan sao lo chu sadang kan nei ve ngai bok si lova kan nei chun tal kan lal hian ei ve ro seti in kanun miron tirani atile maya lal rang chuan a po chuan ani take in heti tlat thina in midu sakna zara in lal ni po anuam thine inu hena chuan kalom hle ani ti han rilang che o ati ve ta a sang bera chapole zak theilo chulo in rol vatin asa ai ma hian a keng tu hi ani e chak omni namchom nula ni o mamoi ni love sai lo lal ngat nu puya i thadon kher mai kati alo ti a abula ding chal thianga thina kheizak mai athina phu zoya adi man ku ngi zakle thin rim mel chu a sentron trona engma soi lovin ain her nala kalatum lai tak chuan abana sang bera chuan avuan thuta mel thate tu chuan nge mo hetiang renga khuanu vo big ni tura lo hring chele sai lo lal fanu ianga moi ni asin atile rama lal rang chuan a pon chutianga chapole zak theilo lutuk ani alo ring big lo ani ange makti ina ka hau ringota man ku ngi chuan akuta von na chu thin thlak mai hi atuma ma se sang bera chuan nget zeta chelin alama chuan apot ta thuta man ku ngi tlutur chu akat phei dota sang bera mala chuan awa thuta hluai mai sang bera chuan alo ku ngal chonga man ku ngi chuan tal chua tumin athei angin sang bera chu alo nam ve boka ma se mi patha zong ane mol silo chal thianga chuan man ku ngi ban le lama chelin a han phi tho lopa a malama potna in khoilal fapa po ni la ka thok ve trek chung chuan thinglam nula te hi inomi ma ka i khoi karem tingai lawang ati chang khola sang bera chuan mai chuan namchom tlangwalin sailo lal fapa ka chove itielo ti pa in chal thianga chu a nek ngal bura chal thianga chu ale topa ma se rang lutuka thole ngalin tuklo kholal fapa sang bera chu din chil ngalin a ngonga tak arek ngal chata pasal tha soilu tale pasal tha suak lena chuan chal thianga chu an lo chel ngal wata lal rang chuan a po chuan khai chal thiang mi khualan king ngai love kal toro kan khual tha te po nula fiam dan chin to ka om nga ye alo ti wata chal thianga chuan a tha thlain
kati palani elalpa hei kapan ichem tura cher kha azo to a miron tirani e ti in ipte puya tang chuan chem hriam hlai hlep hlop hi aron phora chal thianga le man ku ngi ten lu ka an kan lai chuan sang bera chuan kan tlang wala chu thir deng fapa lek moi lo ni a sai lo lal fapa ka khinge temi han ti chu ni ati le a man ku ngi chuan chal thiang enga mangai du to su I hovat zok teang ti in chal thianga chuan am chuak roka lal hrang chuan a chuan sangber ka khuwa thinglama hian nang anga mi za lo le ka ma a khatianga nula khoingam kha an la om ngai lo sin ka in chunga le ngal ka paidam theidon tlat lo mai ka ti arang in ka khuwa hi chuasan vat ula thang ati chang ta khol mai zoko pasal tha soilu ta chu ameng phar on ona mi chapo sang bera chapo na ero atlang ala sangang mai nam chom in za thum lek lal mai ma a enge mo za turom le in za sari sailo lal ngat fapa sang bera kani hi alo ti let ve sala rang chuan a chuan ani a hnu in coin za sari poi ral hlawa thlang wangatla in ti sailo lal te chu idu thalin vapun ta che nam chom fan ai lal chak dai do tu hian ka hlau hlek love ti in sang bera chal silo chau chuan nai ke ko ka amel ta khurmai chuta zet chuan sang bera chu azam ta dewan yange ba deu nuai hian I chawani chuan kan ho huna kapa ka hanril thadon nia I chaw chuan yang ati chuai raya rang chuan a chuan ni ro se ka chaw chuak molang he ka khuale lal ina nge hian kalo om rengang kal ngal nal ro ati vin thaka zoko pasal thaver ther zet soilu ta chuan e khai lalpa chu em chu ni lul love in beng dai ram la zo khuale thinglam te chu chak dai dawa ko u naw kan ni ngai khamo kan na wa hi alanau pang a e matin ni kan zo kholal trial boy a farnu fa alo ni le zel nen kan lo in u naw zual theina na thinglam aran ngo ron zong tareng kan ni a ain mel huwa zonga thu thla chu a thangai love in beng dai ram te khai chu lova khual buan po kan lati hleinem le ti in lal rang chuan a chu ave thlem ta zoka rang chuan a po chuan lungoi zan lo chung hian ni ele ko naw chu kan nia lom chu wang chau po chuan ka do ram chau kha ani a vaw sam lo ang mai in pong tual mai si a atile khura sang bera chuan in ti huai lui ramin ani le lalpa khual buana chuan mi chau zan lovin mi hotir theinan chuan lam isiam ta jok mai am ni le alo ti ve khawa rang chuan a chuan e cholu tuke chu tiang te mi han ti chu a tha lom zanin chau chu in riale ka phal sakang cheu zanina kan soi to ang khan lalmuala in buan turani ang in chaklawani chuan a zanin in hongal wang turani bokang ati zom ngal zata sang bera chunui le vurin ani lalpa kan chakani chuan ni china nula kha ka hon mi phal sak ve niang chu alo ti le khawa rang chuan a chuan ngai tu chiang mang lo hian ni te renge in ngam ka ngame ati ve ta tu na sang bera fin kherek chuan lalpa hei chau ka han rot le te ang kan nulai kha ni china tlangwal kha na in ti hauriau maya ani kha in buana chuan tel ve ngai ro se buan pui ka du ani atile a rang chuan a po chuan ni tu ke an thian du ni nan tel molang alo ti a sang berate pathum chu an thlen in lampanin an trin ve ta a an kalpa chuan sang bera chuan ti fu hi a han in ti khopa zanin chuan thinglam wal rualte kan vorsil ong nge turaniang chumi hnu mana an nula mel tha chuan vor thinglam pangpar nge kha ka hon bok don ani a sailum pakhatin sawa pahni ka per thla reng don mai ka ti in anui hoka thinglam wal rualte hrachiangat sezong limin annui hau lovang le mi khual te kaliam hnu chuan rang chuan a chuan tlang au pa tirin ai rang ale ai niara chal thiang ale man ku ngi ta chu a ko tir ngal vata an lo thlen kem hnu chuan thil om dan zan lama an in buan turte an chaklawani chuan man ku ngi hon an tum thu te nen lam a hril lewa
man kungi chu a hlau thongin a zak kher mai ma se chal thiang ale ai hniara pasal tha ai ranga te chuan thlaphang lo tur le ngai ngam taka om turin an hne mola an mi khual te zia le om dan kim chang sang chuan an hril kim meu chuan an thin rim ha chang an thial bapa zan lama chak zok ni ngei tumin lal in chuan chua san le ta hloma tuk thuan ei khama chuan zan lama in buan tur an ni baka ol len lai ani boka chal thiang le ai hniara chu savave pa in dai an hrut vel mai maya apia lok thing semual thlen ma ruam raya chuan mei chenui har ri an hreta a chal thianga chuan atu chunge mo heng lai anui har chu ni le han po reng te ang ti in chal thianga chu akal loka ai hniara chuan atu po chu lo ni se man ku nginui ri ani lo chian khamo ti in alo fiam zawa chal thianga chuan man ku nginui ri ani katibik chuang lo heng lai a thom dang hriat tur om lo laia mei chenui ri har chu ring mi an ni donem ni thu tak fe hian atia ai hniara nui hok chu atop maka ani take tite i han fin fia te rengang la sinula te po kan man no mai the sin ati zom le rama nui ri lo chuana an thlen chuan engma mu tu reng alo om hau lo are tloka thingluang patling pom tia vel zat hi a oma thingluanga chuan an han per kaya thil rim tui em mai alo chuana hriat si lo a anga rim tui dang reng hriat tur la om lo khoparim tui hi anam chema ai hniara chuan e khai kan fiam thu mai mani se heng lai vela hian engemaw tak chu awmani ngei don hi le atia chal thianga chuan nula nui ri her kha kan thra ching ngei si a amak le mai a alo ti ve nuwa boka chuti lai chuan an chakla deuh taka silai puak ridur hi an hreta a chal thianga chuan dai hnaya silai han me puadur mai chu atua te tak niang mo ati nuwa ai hniara chuan fiam thu hian kan khomi te a chu tiang tur an om love kan khual thachim om te kha an ni ma na alo ti a an nui dun hoka chal thianga chuan kan fiam thu hluta tukin kan khual te che dan chu kamita kham kher mai lal ina nge kan khotual nula an chhainom na ngam kha kan lal deuh hi ani kadem zoma tak ni ti ina vui thu a hrila ai hniara chuan engtin chi nge moman kungi chu an lo ti le yom ve reng ni omin lal khana soya kan nula chuan thlawang hau tu ngai khopin chhaya lo tok reng em ni ti ina zot le ta chal thianga chuan thil thlen dan sang beran man kungi apo dan te amala a thutir dan te mai nei lo le bel nei hau lo hian a hril ta veka ai hniara chu a thinarim takher mai chu kan lal rang chuan a chuan engtina tinange ti ina zot le a chal thianga chuan a hnuwa chuan ti te reng mai in ngam ka ngame ati khamo chuta an thukal zela chuan ani zanina in buan an soi chu tak ni hriam leka in be aya in buan an soi chuak tamai ni in ka hria ati le chara ai hniara chuan lo ngoi takro zanina hian mual phoin an kun don chiang ani kan khonula tuma an hruai ho lovanga kut bengin an kholaman pan khopang ti ina hachanga thial bapa ni china silai lo ring nak vel kha an thlen don hnaya chuan mi panui huari an hreta a chal thianga chuan chu nui ri chu ka hriat hnu ang kher mai ka ti ati wanga ai hniara chuan kan khual thachim om sang bera nui ri ni te tata ka hriat chu le alo ti ve boka re an kal le ma in me chathin rim bak hlak ri an hrele ta a chal thianga chuan chu man kungi ni ngat mai kan thiana te chuan eng thil te hrep nge mon ti le thin rim le hlau thong zat hian ati a ai hniara po chuan jing lam thil thleng ne na me belin an thom hriat chu thil thata ka ni lo ti hra thiamin chal thianga chu azui chho ve ngal vata an po chho dona chuan an ding deta po mai lovin thil om dan an chik ma sapota zol zim te a hian man kungi chu thingkung ngengin alo ding khur hleka apuan bi phel pheng te chu alo siam thamol mola
abula ding a thian nu zai tami mit tuitling piawa okhur hlek hlekin khoilal fapa po ni la kan theng thong ai thok love idu anga om ai chuan pial ral moi tu ni po ka thlang zo ke alo ti phiara sang bera po chu tiang khopa enga ma ngai lo tu tongkam a riat chuan a thin rim kher mai man ku ngi sama chuan thamin alama chuan a phi nai soka chu vele chal thianga chuan zuan ngal mai hi atuma ai ngiaran lo chel betin thiana lo ngak ri lokte alu kala ngal da tur thil ti phot ta se alo tiram maka chal thianga chuan so ai ba kalulak na tur chan tha om to chung do nam ni ti in kal luya tum le a ai nira chuan chal thiang tuna khu chuan mai chafiam satli aya u hret chawalani lo ngak ri ro idi man hiangi chui chan hau lowang alo ti le a chun zom zel tur